Sabual kawn thenkhatna ram tuk thla a ni a, zing lam boruak chu a thiang nuamin Hlimen khaw nula tlangval feh tura kawt chhuah a innghak khawm te chu hlim takin an nui dar dar a. An zingah chuan Lalsavunga fapa huaisen leh inngaitlawm tak Lalphunga pawh tel vein fiamthu chu thawh chhunzawm zel chungin nula tlangval rualte nen chuan ram lam an pan ta a. Khaw inlungrual leh thahnem tak tih takah kawng lakah chuan a then an zai a, a then ti tiin a then an nui bawk a, inhngirhngona an nei ngai lo. Tlangvalte chuan nula fiam dan tawk an thiam a, nula te pawhin tlangval an duh zawng ni hauh lo pawh an be chhe ngai hek lo. Lal fapa Lalphunga chuan hma hruai zelin kal pah chuan kawng sira thing zar hnawk deuh hlek te chu a han chhawk pah zel a. Hnung lam atang chuan hmeithai fanu hmel vantlang pawh ni lem lo. Chhingi chuan mit la sawn hauh lovin an Lal fapa che tla vel chu kal pahin a thlir reng a. Kawng en lo na fam chu a inchhuih ta a, a em phur lai nen chuan kawng thlang lamah lum thlain Lal fapa Lalphunga chuan a hmuh rualin a um zui ta nghal a. Tlangval dang pawh chuan rawn um zui ve leh nghalin Chhingi chu a lum thui hmain Lal fapa Lalphunga chuan a puan bih laiah a zu man ta a. Nimahsela a puanah tak a man beh si avangin Chhingi puan chuan a taksa a khuh vek ta hauh lo mai. Chhingi nunna chu chhanin awm mah se a zawmna erawh loh theih lovin hlihsak a ni ta a. Lal fapa Lalphunga chu insiam rem vatin puan a vawn beh chuan Chhingi chu rang takin a khuh a. A hliamah chuan Japan hlo hnawih sakin chutih lai chuan thawm chhuah chu sava leh khaukhawp te chauh an ni. Tumah an tawng lova ngawi rengin an Lal fapa che tla chu an thlir reng ringawt mai a ni. Chhingi thiannu Varpari chuan rawn pui vatin an awmna atangin kawngah chuan an chho leh thei ta a. Lal fapa a hun tawn mil zela insiam rem thiam chu thu hahchawl hmasa lovin a rawn tawng chhuak nghal a. Kan nula hi han thu hahchawl phawt se la tichuan ram lam kan pan leh mai dawn nia a tih chuan tlangval ho chuan Aw le a hmanhmawh thlak lo ve tiin an lo chhawn a. Thut hahchawlh pahin tlangval ho chuan zian an zu a, tuibur hmuam da vel a nih hnu chuan an zinga pasal tha awm chhun Thangza chhinga chu rawn ding chhuakin, Khai le, kan tlai lutuk loh nan i kal leh dawn tawh mai ila a tha lawng maw? Tumah kal fal awm lo ila, tunlaiah sa a tla zeuh zeuh si a, kan ke pen pawh i fimkhur tlang tawh ang u, tiin ram lam leh ta a. Varpari chuan a thiannu Chhingi beng bulah zawi te hian, Nangmah ber kha i ke pen fimkhur rawh, Lal fapa i thlir avangin i lum leh hlauh ange a ti zeuh a. Chhingi chuan hawi let pahin, Kei hmeithai fa a kara khatia min buaipui leh phahna tur a nih phawt chuan a aia thui pawh lum ka huam tih pahin an thian dun chuan an nui tut tut a. Ram an thlen chuan nula tlangval te chu inlawmin ni sensa hnuaiah thlan tla bawrh bawrhin nula te chuan hlo an thlo va. Tlangval ten nula te thing phurh tur eh sakin chhun chaw fak hun a lo nih chuan a thenin thlamah chaw an fak a, a thenin thingbuk hnuaiah an fak bawk a. Tui ti taka an chawfun an ei mek lai chuan thlam hnuai atangin sanghal a pui no hruai lai hi an rawn chhuak hlawl mai a. Thingbuk hnuaia chaw fak lai Chhingi te thian dun lam chu a pan a, ring taka auvin an thian dun chuan an tlan chhe nghal a, sanghal chuan a rawn um zui leh ta mai a. Chutih lai tak chuan Lal fapa Lalphunga chu thlam atanga rawn zuang chhuak nghalin a iptepuia chem la chhuak nghalin rang takin a um zui ve leh ta nghal a. A hnungah chuan Pasaltha Thangzachhinga chuan a rawn um zui ve bawk a. Sanghalin Chhingite hrian dun chu Duma lui kawng lama a um mek laiin Lal fapa Lalphunga chuan hnung lam atang Sanghal chu a rawn bawh bet a, a tal nasat em avangin kawng thlang lamah chuan an lum thla a, a zawl deuh laiah chuan Lal fapa chuan Sanghal chu a bawh bet tlat a. Pasaltha Thangzachhinga chuan rang takin Sanghal lu ah tak chuan a chemin a rawn sat hlum ta a. Tlangval dang anmahni rawn umzuitute chuan rawn pui vatin Sanghal pawh chu an zawn chhuak a. Pasaltha Thangzachhinga'n Sanghal chu a len zawng a han teh chuan lian a ti hle mai a. Engtin nge an Lal fapa Lalphunga'n la naupang tak si hian khatiang khawpa Sanghal lian kha a bawh beh theih tih ngaihtuah chung chuan thlam lam chu an pan leh ta hlawm a. Pasaltha Thangzachhinga leh tlangval palite chuan phur takin mau an sat a, hlang siamin sanghal chu an ṭawn bet a. Lal fapa leh tlangval dangten nula ho thing phurh haw tur chu an em a an chhawm sakin nula ho pawh Duma luiah an inbual ve mek bawk a. An inbual lai chuan an zinga mual mualkil upa fanu Luaithangi chuan Chhing inbual lai chu melh pahin, He nu, hmeithai fanu hmel chhuan awm loh tak hi engvangin nge kan zingah a inbual ve? A zahawmna pawh kan Lalfapa hlih sak tawh a ni lawm ni? a ti ta mai a. Luaithangi chuan Lalfapa chu a ngaihzawn avangin khatia Lalfapa inchhingi a han buaipui vel kha a lung a awi thei lo va, a haw ta em em a. Chhingi chuan chhang let ngam lovin inthlahrung takin an inbualna atanga hla deuh hlek tui awmnaah chuan a kal hrang ta daih a, a thiannu Varpari chuan a zui ve ta nghal a. A thiannu Chhingi chu hnem pahin, Thiani, nga tan mah ngai duh suh aw, Zangkhua hi a la bungbu dawn tih pah chuan an inbual chhunzawm leh a. Duma lui a chhak hnar lamah chuan thawm eng eng emaw hi a rawn chhuak a, nula ho chu an meng phawk nasa hle mai a, tumah an che ngam lo. An zinga huai ber Chhingi chuan a huaisenna sawmkhawmin en tur chuan a han chho va. Lendeng ri ang deuh a hriat chuan pasal tha tu emaw lendeng an awm emaw ni le tih a ngaihtuah lai mekin a thil hmuh chu a awih thei lo. A pian a hnu lama a la hmuh ngai re re loh. Mihring ni si, ramsa ni bawk si. Sangha a lo ei lai chu a han hmu a, au chhuak ngam lovin thawm dim thei ang berin nula ho awmna lam chu a pan thla a. A thil hmuh chu engmah sawi duh lovin rang takin thlam lam i pan ang u, a ti a. A hmel awm dan an hmuh chuan hmanhmawh a ngai a ni tih hriain a rang thei ang berin thlam lam chu an pan ta hlawm a. Luaithangi chu a hlauthawng ber berah a tang leh ta nghal a. Lalfapa Lalphunga, Pasaltha Thangzachhinga leh tlangval hote chuan nula ho chu an lo nghak mek a. Duma lui kawng lama mihring tlan thawm chu Lal fapa beng hriatna tha tak nei chuan a hai hauh lo, a ding chhuak vat a, a han thlir a. Pasal tha Thangzachhinga'n, Lal fapa, eng thil nge ni ta? a tih lai mek chuan Lal fapa Lalphunga chu rang taka phit phei nghalin nula ho hlauthawng hmel a hmuh chuan a chempai lai chu a phawrh nghal a. Luaithangi chuan an Lal fapa chu rawn kuah chawtin a hlauhawm lutuk tih zawng a sawi a. Lalfapain eng thil nge tih a han zawh lah chuan sawi tur a hre leh bawk si lo. Bangbo taka a awm lai chuan Chhingi chu a lo thleng ve ta nghal a, Lalfapa thlamah i kal vat ang u a ti nghal a. Thlam lam pana nula ho hah taka an tlan chu Pasaltha Thangzachhinga'n a lo tawk a, an awm dan a enin thil zawh fiahna hun a ni rih lo tih a hrethiam nghal mai a. Thlam an thlen kim chuan nula ho an thu hahdam ta maw tia pasal tha Thangzachhinga chu ding chhuakin, Khai le, enge thil awmzia han sawi teh u? a han tih chuan nula ho chuan Chhingi chu an en thap a. Chutia Chhingi an en vek tak avang chuan Lalfapa Lalphunga chuan a beng a lo chhi kar a. Chhingi chu rawn ding chhuak ve lehin. An thil tawn chu hetiang hian a sawi ta a. Khatia Duma luia kan inbual lai khan chhak lam hnar atangin thawm eng eng emaw kan hria a, len deng rei ang deuh ka hre bawk a, ka huaisenna sawm khawmin ka han en chuan mihring ni si, ramsa ni bawk si, sangha a ei lai ka hmu a, ka hlau lutuk chu au pawh ka au chhuak ngam lo va, hmanhmawh taka haw turin ka thiante hi ka hrilh a, an rawn tlan haw ta a ni, tiin. Lalfapa Lalphunga chuan Pasalṭha Thangzachhinga chu zawtin, Ka u Thang, eng thil nge ni a i rin? a han tih chuan Pasalṭha chuan, Keimi a nih ngei dawn chu a han tih chuan tlangval ho chu an phun ser ser a. Pasalṭha Thangzachhinga'n, Keimi hmuh hi pipu ten thil ṭha a ni lo ve an ti a, chuvangin haw vat teh ang u khai, tun hnaia kan khua a sa a tlak fo chhan pawh a hriat e, tiin. Hmanhmawh tak chuan an insiam a, tlangval pahnih inkar zelah nula pakhat an kaltir a, Pasalṭha Thangzachhinga'n hnung dawlin Lalfapa Lalphunga chuan hma a hruai a, an sanghal thah nen chuan khaw lam an pan ta a ni. Lalin a thlenin Lalfapa Lalphunga chuan a pa Lalsavunga hnenah ram lama an thil tawn a han hrilh chuan Lalsavunga chuan mak ti taka ngaihtuah chung hian, Ka pu Lallula khan keimi zawng zawng a that vek tawh khan ka hre si a, tiin A fapa te thil tawn chu a upa te ho nen ngaihtuah zui ngai ni a hriain tlangau pa chu a upa te a koh khawm tir a. An rawn thlen kim chuan ram lama nula tlangval ho thil tawn a han sawi chu upa ho beng a verh kher mai. Lenghawn ar a khuan meuh chuan ngun taka an thu ngaihtuah ho chu khaikhawm turin Lalsavunga chu a rawn ding chhuak a. Kan nula tlangvalte thil tawn hetiang a lo nih takah chuan kan fimkhur leh zual a ngai dawn a. Ka pu Lalula hun laia thil thleng kha hre reng ila tunah hian keimi engzat nge duma lui leh a chheh velah khawsa kan hre si lo va. Loa feh tur te pawh tumah a mala feh loh ni se a thawm e, tlangau pain zanin la la hian puang se a tha ang, a ti a. Tlangval nula rim haw Lalfapa Lalphunga te thian ho chu Zawlbuk lam an pan mek laiin khawtawn tirh lamah chuan ring taka sa a tla e an tih thawm chu an hria a. Hmanhmawh taka Zawlbuk lam pan nghalin Pasaltha Thangzachhinga leh tlangval thenkhat chu an lo thleng tawh a. Lalfapa leh a thiante chuan an hriamhrei chuh nghalin meichher an chhi kai zung zung a, tlangval rual an thleng kim thawkhat ta maw tia Pasaltha Thangzachhinga chuan rorel zung zungin satlakna lam chu an pan ta nghal a. An han thlen chuan hmeithai Pi Khawthangi, Chhingi nu, Pakpui vulh lai a ni tih an hre ta a. Pi Khawthangi chu an tapchhakah hlauh nei tih hriat tak hian a lo thu a, a kiangah a fanu Chhingi chu chempui nen a lo thu ve bawk a. Pasaltha Thangza Chhinga'n thil awmzia a han zawh chuan an vawkpui vulh lai latu chu keimi pathum lai mai an ni tih Chhingi chuan a sawi ta a. Chhunzawm zel tur.